Vo in chu van nei thak takin in leng kan neya Carlosa Clara-i u helama kan omna hmuna hei kan thian ho zinga piang masaber ang ania Clara-i rualpui hnai ve deuh ber pol ani boka tumlo deuh mein an ron lenga kan lom em a hen ron thlenga ti chuan chote chhnulamani a chote kan han pedun ngal vela an voi kha chei dun na nia makanti in no man ti ve viau meya cho hei an ei thadu pha ve viawin kan ria a Carlos a hitle mina chu ei a sham deuh to na in anaw cho ten ei chak ve ati chuan kan han ei koptir ve ve la no mantia hei Carlos a hianin anaw hi anaw en thiam ve reuh lutuka kumhni le ti chawani chungin baby atia achul ve meya ma se engemaw changa han ven sen lo deuh zau hialo om ve thin ta mo ma se khang kha chu ali om ve lutuka rin ai takin a puitlingin a enkol thiam rewa hei kan hmuang hianin a bianga te anwa piai le zeu thina alom ve em ya Clara hi chuanin thian han neya thenrual han nei hi nuama ti em a ma sela thian kom ni tak ang hi naw pangina in kom mel kan tiang hi ale ra thiam cha lovin ka sia a ti chuan a u in choi kham hnuah tle min kan pek bel le sheta cho kan pek zo hianin voina kan tum tak chu kan inbul park a hruai kwal ani a an cho kan pek zo hianin hei tle mazong reilote anin fiam kan han ngak le loka chhuata pher kan pha a heta hianin kan han da duna Carlos a hianin amarwal pui chei ve deuh hlek thina hei achunga han chuan ten tum thuaka kan han veng le thina ma se khatia tisu hei inawania kan han ti hi chuanin aduat le ngal em meya naupang enkol le enkol nuam le fel tak me ni a anu le pa te pon van ni ve khop me ani po hi apian tira tanga ani po hrisel em kan ti hei kan lompui em ani a ti hianin chhuata Clara-i te pon an fiam ve don thina ale thiam cha lawa Carlos a hi sama thada wang hianin Clara hianin nge a thiam ve chun asama lo vakek le pop thina hei hi invention a hara Carlos a pol alom lo thei em a hei avui ve no an he ka kasama min benga ten tiamo an soi chon dan vak kha le thiam si lawa an hmu nom kan ti in en ninan har kan ti ve em a ti chuanin hemi anin fiam zo nu loka hianin parka chuan kan han kalpui don ani a kan in siama ti chuan Clara-i hi astrolerin nur kan tuma pomkwal ai alekal thei ve si lawa kan ti a astroler kan han la chhuaka kan nor chhuak khat le deuh to wang hianin hei kan han ti vel deuh noka kan han da luta Carlos a hianin alo bai pui thiam ve khop meya hei an phur viawin kan ria a keimani po kan phura hetiang in hmu na hun tha kan nei te hi le lama chuanin kan omna inkar te in hlata wang hianin in kalpo ton te yar has eve em a ti chuanin kan han in nor chhuak dona Clara-i na sunglass bun lo hi a u Carlos a hianin a ngai thiam cha lawa chuwang chuanin an vawwa sak le thina Clara-i hianin tun lai tak hi abun tha pe vak lawa alo te deuh ta emoni kan ti dewa hei kan han lak saka ti chuan kan han nor kala a u hianin theilovin an nor ve tok a ban phalo chung hianin a khongai thlak om reuh topa mo hei ti chuanin an thate kan han la akonga kan han dinga an hmunom kan ti ve em ani ti chuanin park chunga kanin nor lu ma hianin stepa oma wangin inchoi lu vel an ngai chho ve amo kan han inchoi lut le lop boka kanin bul park hi ashing nuamin an enkol tha thei em a nima sela voin ni hi kankal lo na rei deuh tu a voin hi nga tinge moni alo ro re hawa enkol tha lo deuh ang hian a omani danga chuanin engti lai pona hring hnom dup
reng maya ma a rotwai ka zuk lak thin na hmun ani a kumin chu voi khat ma rotwai lak tur pawh hi a awm lova ti chuan kan han nor kwal vela he park ah hianin hei public gym kan tih ang hi a awm a puitling ho tan dewa an hisap nge mawni kan tia naupang tana han infiam na tur em em a awm lo na mahse han teikawl hawi kwal na khaw chhunga hetiang ang lo awm hi a rem chang ve em em a ti hian kan han tei hawi kwal pui a hmun hring nuam leh hei thengthaw nuam thawving fai si mahse voin hi chu fai chiah lo a an ti deuh mai lo maw a lo ro riau a naupang tana tih tur em em chu awm lo na mahse hetia han tei hawi kwal ve pui hrim hrim te hi hetiang lai hmunah chuanin an mamawh ve a kan kalna pianga motor traffic tih vel awm thup na hi ani zela chuwang chuanin kan van nei a kan inbul a helai hmun a lo awm hi a rem chang kan tia mahni topa chhuk lovin mahni topa chhuak lovin ti hianin an pahnih in kan han chhuah pui thei hi a rem chang kan tia kan lawm em em a ti chuanin hei puitling hovina an hman turan dah gym vela kan han hruai kwala kan kal hun lai hi chawhnu hei tlai mi workout hma vel chiah ni awang hianin a le re a mi an le awm tlem hlova van nei thlak khawp mai a ti chuanin helai hmunah hianin Clara-i chuan tih theih vak a nei lo awang hianin Carlos a thla kan han lak sak vel laiin khawi eng emaw a tei hawi kan han thlir kwal vela Clara-i pawh hian hmuh nawm a ti ve em em a han chet vel pui nok nok hi a chak ve hmel thei khawp mai a tuna tanga thla eng emaw vela chuanin a kal ve a tih ve thei nok nok kan be sei ani ti chuanin Clara-i hi voin hi a tong du em em a thil kan han soi kan han be deuh hlek hi mi hi a chang ve ang hianin a tong ve ang deuh hianin a ka hi a ang ve chiap chiap a eng emaw hi a rawn soi ang hian a rawn ti ve leh nok nok thina kan hlimpui ve viau a ti chuanin helai hmuna kan kal zawh hnu hianin an mut a chhuak tan deuh tawh a kan han hruai chhuak a kan hruai chhuah hma hian leh si in Carlos a hi eng emaw hetlai a an gym hi an hmang kwal vela mahse naupang tana han tih lutuk vak ngai na awm lowa a boring kan rin ai tak chuan a lo boring viau mai theian tan mahse kan chhuah thawven pui hrim hrim a hruai tu te pawh nuam kan tia kan hlim phiana ni dangah chuanin hei aia park lian deuh tlema hla deuh hlekah kan kal pui to ang ti in ngai dan te hei rir ruk te kan han nei ve ta maw mahse Clara-i han kal thei phot se kan let hnuah ti hian kan han ti mu hil nok nok a chuanin zan a lo ni a Carlos a kan bai ta a an haw tur hi kan ui em em a Clara-i pawh an han haw liam a kan han in thla a kan han vai liam tak hnuah chuanin Clara-i pawh zawi hmel riawin kan hria a hei Carlos a hianin rawn mang tha tang a Clara-i ti hianin an infiam chun zawm le a chaw kan pek hma deuh hlek reilo te kan han thut tir le a amu hil a harh na le reilo awangin a in tih har pah nan kan ti a ti chuanin hei an nui ve leh suai a bathroom a eng emaw ka tih chhungin ti hian ka thut tir a ka in ngah tir a a lo hlimin a nuih hi lo za ve lutuk a lo tlei ve lutuk a kawmna atangin a video te kan lak sak ve leh nok nok a hmuh nawm ka tih reuh awang hianin maw tu nu te pawh mani fa te chu hmuh nawm kan tih tho ka ringa ti chuan voin chhuna a ei bang kha ka tih lum saka ka ei tir leh ringawta zan in a chawi tur hi a nuih hi za em mai a fian a sia a nui ri khek khek a enge nuih chan tak chu kan hret chiah lowa pathian mal somna kan dong em a ti hianin chaw kan han pe hi tuiti takin ama ei tur kan siam ang hi chu a ei zo ve le zel mai a an ril a tram lo chuanin an tlei nge an tiang kha lo ni tak tak a hei han tlei lo em hian ei ngai lo a ei leina ei that do wang hian chaw ei zo a chaw ei zo hnu hian tui takin muturin kan in siam ta a